katlang channel lo thlir te song kalo lom le ve ka chu voina chuan tunlaia Mizorama thil thar lo lut tur soihlo thosi ma se thil dang em soihlo ni si lo ma se thil poimo MMC Mizo taxi apps chungchang hi von jong non thlir ho do ni a he apps aron ti chu chan hi he sarkarin an ron soidana chuan taxi re dik tak mi puinan man the nan te ti ani a tin he ba ka hian taxi ko alo ol sam jok nan te po ani ang chu khatan po man tur kha sarkarin apps thar aron duang chuak ta he hi in register na hi cheng zaruk le sang khat ti hi kumtin tur nge ti an soilawa heta hian taxi driver te po in anrin thua chon kumtin ni tura an ngaya achan chu bracket a hian cheng somnga per month ti te ania chumi ni chuan kum khata cheng zaruk tur ni in angai the ome amaro chu sarkar thu chu ave me usia chuan he hi a chiang lo khop maya heti ang chiang lo deos thu chu STA ve me na thu an chu hi chu ma son chuan ngai hle ni in alangani chuan hemi app sahi phone install tur ni a registration hi DTO office ati tur ni a hei hian mi puya le taxi driver te jinga in nialna aron chok chuak tam hle a social media lama te po in nialna hi aron chok chuak tam hle ni chu a app sa kan lu ma in tu tenge developer hi kan enani a develop tu te hi NIT lam ti kha ati rahanarik dan deuh kha ni a osam taka han soi khachon NIT lam ti kha ni maya amaro chukan en chianga Digirite Technologies Private Limited ti ani a Google atanga alanda na chuan NIT chaltlanga anin base ani amaro chu private limited ani a NIT noi chu anni lo tura chuan kangaya NIT noya NIT kaltlangin tu tenemo anma ni company an lo din te po ani mai the khalam pang ka chiang lu tuk lawa amaro chu Digirite Technologies Private Limited ani a internet alandan chuan kumsang ni somni pali kumtir lamading kha ani a tu tenge anni a engnangen lo tho to ti mu tur ommi lawa digital service pe ve me usi chu anma ni polin website pon nei lawa social media page Instagram lama ka mu jaw lawa Facebook lama ero page an lo nei ve a amaro chu anma ni logo bak post om lawa an information mu tur atlem ema tin company email tak ngel po an nei lawa an company director pakhat jok email hi an mang ringot meni Mizoram apps poimo le man rim ber pol ni mei tur develop tu tan chuan an rin tlak do nem ti po a shel lawa amaro chu kum khat or chau an company an din nuwa hetiang apps lian le poimo tur develop na an mu thei mei hi chu she chen le zol hi min ti chak le zok ani achan chu hetiang apps hi mana tanga ki ngei po in ami malang po a kalo mathlir ve kalo o ve thin ani a Ola Uber ti te po lo lut ve se ti hi kan lo be sei ve thin ani a sarkarin heti hian ma ala a amainan siam ta chu arin tlak do nem ti kan en nama saber chu developer te ani lo thei lo ni amaro chu developer te information pakhat ma omlo an success story pakhat po omlo an han mang ringot me hi chu lelama chuan karing hlel khop maya sarkarin na he an mala na thatak le mi puide nga faki developer te awang hian a hlo cham mayanga nakin zel thlengin apps tha dang siam na kongpoi ada zelang ti ka hlaw view ni amaro chu chuti rol chuan NIT base te an ni a an lo thaveu thei boka thalo view thei boka keima mi mal ngai dang ngau chuan a developer te hi karing lo view lo ti ve ila achan chu anma ni background check tur pakhat ma om lo ringot mai hi chu rin top har chu kati pol tak mai ani a chu a developer chungchanga chon lo ni ta sela taxi driver tina an soi sel na lian tak tak zinga chuan mi in min lo ngak ro te an ti a khanga khan in nga chung te kha poisa an choi lo chuan a om zi om don lo ni a distance ngor ringota a chuta fera lak chuan om zi om don lo an ti a hei chu adi khop maya in nga chung khan hun tam tak an pai ve thina phairama po hei meter taxi ang chi ate phei chuan red light kan din ringot po in aman hi akal reng thoni chu tiang che chu
om don no wem shiat ani lawa amaro chu hei taxi driver ten an lo thon pakhat ani a panina jong kong chuk le chowa ate thei don lo ti ani a hei chu nakina kan soinga hei chu ke chuan chhon lam tlinga ka ngai lawa petrol mana zirin towin tlom ve se ti hi annex point ani a amaro chu hei chu petrol mana zirte thil man sang sanga zirte in STA hian taxi rate hi an fix thar ve renga chumi chu fix thar oma piang chuan app sa hi chuan aron lang mei tura chuan ka ngaya chu wang chuan hei po hi lungkham vak tur chia ka ngai lawa STA in active takin anti anga taxi association lampang po in STA hi nornan an lo man ve kha angai anga antaimak le zual angai don ni tin passenger train kha chu min mang turom den an oma bungromin phurtir chawa anti a hei chu aboi thla khop maya passenger ten an lo phur don chuan driver te po ina an reject mei emo kha angai don na hei chuan thil chu ati boi vio don ani chu wang chuan helmi bi ka hi chuan thil thajok chu adaron chuak tura ka ngai ani a thatna jok tura ka ngai te kan soi ve lenga taxi te hi redik taka an tlan chuan mi puiten taxi man kha kan ril ro an don lo ni chu wang chuan taxi man po kha kan war sot dona chu wang chuan kan taxi te an tlan tam sot dona passenger an nga sot don ni chu chuan hlok na chu akeng tel tura ngai la taxi tan po nai te a passenger pickup mei thei tur si stand local mei aya mani in atanga lo book mei ang chi te kha khati ang tlan ol sam te te a khan min book an war to chuan tlan na tur kha an nga sot dona chu chuan melsiat nei tam le nei tam lo in car kha ati hlavak to don lawa taxi driver taima apiang le tlan tam pe piang rating nei tha apiang kha anlak mei don ani chuan a that lo vele thine chu taxi stand din ka lo vak lo theya taxi stand ding ro ro po khan apps a notification aron langa khamilo pickup ma lo kha andang lam theilu tuk do ni chu wang chuan standing lo po in driver kha pick up ve fo thei to dona chu wang chuan stand kha alok lu tuk lo theina chen kha om ve ni a then kha chuan passenger zong in kan chu wak lo te po antia amaro chu hei zomato deliver tu te po hi deliver tur tam na mun KFC kota te po an thu ve to pa khati khan app sa order ron nom hun kha an hak ve top fo ni kha thil poi mo takani ve tu na po taxi anga po hian khati ang kha enge mi mang tu an tam na mun dewa lodin lok top po kha afu na chan tur kha aron om ve thei ta ni kha thatna le thatlo na nia ka shiat tele ka ngai dan te ni a chon tu na chon generalin hemi FC lo mang ta ila enge kan mahun tur ti hi ki ma ngai dan kha karon soi ve to dona pakhana chuan are thi sarkarin adu dan a fix ani big lo ni STA State Transport Authority in Taxi Association shroi tu te po arona chumi te nen chuan ngun takin an ngai to a lo na tur ni si in an fix sak ani chu wang chuan taxi driver tam takin sarkar redang kan kal chuan kan hlo an ti hi thilpom thei nia ka ngai lowa ani lo chuan an taxi driver an taxi association shroi tu te khan dot an soi tina ani theini apanina chuan sarkarian hei ai tlom hian registration ni ati thei ka ringa amaro chu private company noya ani a private company nan langa privatization te po akal don ani mei theya amaro chu hei ai tlom hian sarkar point ati theya ani lo pon atir kum khatemo kum nemo te chu sarkar hian hanti free ve se aman te po han choi sak ve se chuan alo that don view chuan du le taxi driver te po in lungsi takin aman hi an choi kha arin om ve to ni chu wang chuan sarkar hian hei chu ti dan ngai to se atir kum ni khat te chu han free sak ma se thilpoi vak hi ani lovin ke chuan kalo shave me ni adon le chuan taxi rate thi taxi driver ten atolo anti ami puin to kan ti a tin tourist te point to anti a video sang kan han en chuan thil tam tak zinga taxi rate to lu tuk hi an soi tel nge ni chu wang chuan taxi rate hi chu phat rol ani lo ato a khotwal mi te nge po hian taxi hi kan mang she chu ti khop chuan taxi man hi atowani ti kha chu phat rol ani lowa a taxi driver lampang chon hlo kan du a tlo man ti ani mai the amaro chu kha chu aw mang shiale amang tu ten chuan
to anti kan tan tlem ngai to anti kha chu kan pom tur ni achan chu sarkar in hei a control vat lo chuan goa ate po tourist an tlem sot chan pakhat chu taxi fare to lu to ko ani vetlat ni chu wang chuan hei sarkar na control anga ya taxi ho pon hei an hriat thiam tur ka du chu re dik tak an tlan khan tourist soisel an hlo lowanga chumi tourist soisel an hlo lo ni chuan tlan na tur an nga don tlan na tur tam na chuan lep kha atam lo thei lo ni are thi dik takin tlan se mi puiril ru an lowanga chumi ni chuan commercial vehicle mang tu hi kan pung hloi don ani hei chu thil chiang sa ani a achan chu tuna chuan mi pui hi kan ril ru na tlatani sarkar ret kan ria sarkar ret ang chuan kan hre lo amai ro chu sarkar ret ai to deya min man tir fo wang hian mi pui hi kan ril ru na ni cheng za choi kan hre lo ma se cheng som ruk choi cheng za choi chu kan hre tlat kha ani a mizo teril ru ne na in mil thei mi lo chu mizo te a chuan tlem te po ti le hlok tok hi kan tum nge ni amaro chu economic sa chuan voi khat ti a hlok tok hi thil hi adai re ngai lo ni chu wang chuan lep nei ve tho si lep thave tho si in ma se lep hloi ni si lo lep tlem te in supply tam se kha khan company po ti thazo ka company po di ding rei zo ka ni ti kha khovel dan ani chu heta po hian apply theya chu wang chuan taxi driver te po in hi hriat thiama an tlan tam na chuan lo kha tam jok don ni ti kha an hriat thiam chho ve hi angai ni in ka hria tin a dot le chuan taxi driver te hian ma na tang to in an complain ber thin chu mizoram chu kong chuk chho tama petrol he bi kalom kong chho atem petrol he lom an ti thini amaro chu kong chho ringot an soya kong chuka hek lo zia hi an soi ve ngai lo ni tempo la tanga vai wa kona te po engine on mang lo in an tan tha thei ni chumi om je chu an complain ber petrol pakhat man mang lo ni chu ti chung chuan cheng som par he ta contribution an ti pon cheng som li engma mang lo wa cheng som li an la lut thei ni chu ti ang chu ani a chu wang chuan mi pui te hian kong chho ringot ani lawa kong chuk te po om ve ni ti kan hre ta wangin petrol chuan lam ringot ti chu mi pui te hian taxi driver te hi kan pom pui thei lo ni kan taxi man re thi achiang lo lu tuk hi mi pui te hian man kan hre pha ni achan chu taxi stand a te hian a re thi chu ain tar ve ji ani amaro chu a ret angin tuma an tla ngai lo ni chu wang chuan taxi ret a omna in kan ret choi chu a driver in omati tok a driver ngai dan kha ani top meya achangin chengza som sari kan tlan na driver kan mu van nei chuan chengza som nga ten min tlan saka achang le chengza ni ten min tlan saka achang le bum ol deuh ni an chet pe chu zani som nga lak chang te nei ni chu wang chuan kan taxi re thi amu mal lo lu tukani chu aram chang kang zia lo le a te na mu mal tak om tur ani a kanin hire ma in driver le passenger ten kan choi za tur kan shelok tur ani a tin kan shelok lo ni po in meter taxi ang deuh lekin kan tlan bil du chuan khami man po kha kan thesa tur ni te na fel tak kha om tur ani a chu chuan mi ho sa le mi thei te po mi zo lo te po ai nang vekin a shu rol tur ni a khami kha kan mang lo ani chuan kan taxi te hi mi pui te hian kan soi sel reng don kan ring ngai don lo ni ti kha kan hriat tlan anga ya chu wang chuan aman bi thlia dan mumal tak aman choi dan mumal tak choi za tu hriat sa hi hei kan nei nge hi nga ya hemi apps mang hian kan nei the hi rin oma chu wang chuan hei hi chu ma son na thatak ni turin angai the ni din petrol man to hi chuan lam lian ber hi ani nge ni amar chu petrol man hi aron towa taxi fare to ni chuan na nuwa petrol man aron tlom le taxi fare man kha atlom le to silowa chuan petrol man aron to len taxi man kha to le ni khati ang kha ani thina wang kan taxi fare te hi ato ta em ani aum je chu petrol kha cheng som nga ni line taxi fare cheng som nga ni ta se petrol kha cheng som ru karon chowa taxi fare kha cheng som ru ka ni ta a chuan petrol kha cheng som nga ta thlale taxi fare kha chu som ru ka la om rang ani chuan petrol man kha som ru ka aron chho le taxi fare kha som saria kai chhota a
petrol man kha somnga atla thale ni chuan taxi fare kha chu somsari la ni tho chuan petrol man kha no somruka ron kai leta taxi fare man kha somsari train cheng somati to lengai somriat ani leta ni khatiang kha ani chho zela wangin mana train kumsom ni kumsom thumkal ta atanga taxi rate kan lo chia chindan diklo wangin tuna hian taxi fare hi ato ta em ani chu wang chuan hei hi kan control anga ya ani lo chuan kan taxi man hi nakina phei chuan a khomi te nge po kan chuangam lo mai dona taxi driver te passenger an nei lo mai ang te hi til hlo om deuh alani chhoni tuna kan apps man hi atop na tur ni lova voi khatan ron man ti ranga khami angor khan om don ani lova complain omanga STA ate po complain an han siamanga STA nan ngai tuanga kan application a hian chumi chu belangai ni chumi chu paingai ni hemi kan ti dan hi chu tiang chon thla ka ngai ni tikha STA lampangin an ngai to ve renga chumi zir chon app sa po khan improvement kha a om reng don ni tuna hian a tha emo thalo emo improvement aron omzel chuan tuna tanga kumni kumthuma chuan application thatak hi kan nei hi arin omani chuan to bera chuan keima point to bera chuan two wheeler taxi big hi han soi taila tuna hi chuan ka hrilawa tun ma kha chuan an hlok ani aron chhuatir kha chuan achan chu two wheeler taxi nei masa pakhat kha voi khat bazara ka din na bula han phone aron biani anin bianin bia chu ta soi chu tharuk chungin a capital sen so zong kha an mulen man vekani tin an van nei phei chuan kum khatlin ma in athar man khan mu chok le man an te ni an sum don na kha a hlok lu tukani an capital let kha kum khata an mu thok thokani chu wang chuan hetiang em a hlok sum don hei chu thil dik kha ani theilo shimshima amaro chu tuna hi chuan two wheeler taxi te atam ta ema an har sa tamei the amaro chu tun ma two wheeler taxi nei tin an nei chak em chan pakhat chu kum khat chunga adang lei thei ani wang kha ni a chumi chu ani wang chuan taxi alo tam tak nu hi po hian are thi anti to ta em meya khami kum khata athar lei le na man kha tuak chu kha an tum china wang khan ato ta em a ator tu chu mi puite khan ni zel ni chu wang chon hetiang em lo deuh te po hian a om le moi to ka kan sum do na te po hi kan kalpui hi angaya tuna application hian tam tak hi chu aron control thei hi arin oma tin chu ti rual chuan taxi rate anga an tan hian an che big lo ti hi chu a chiang ani chu atop na chuan tuna application hi thang khat lian zet mi puite kan lo phun to a thunei tulamin engma antingai si lawa sarkar tharin ma han lata a kan lung oi kim don lo ti chu lang reng ani lo polan omanga lok pui polan om dona mana ma in soi thai vak ringot a hi chuan han mang phot meila athat le kan mang zuinga athat lo le adang ron so vele menga tin ama kan soi to angkhan athat lo na la te anon siam travel langa tin athala te po anon ti changtung zel bok do ni application te po anon ti thazelanga chu wang chuan kan man ma lo do dal em ringot lo hian han mang photila chuta chuan ka soi chen du em chu mi tai ma bokin an hlok pui do na claim te tho atanga hlok nei cheu tum te bok khan an tur le don ni chu wang chuan kan ram alo that nan le ma kan lo son nan te tuna kan fcn mang tlang phut meila nakina thil tha zo ka lo chok zel tura nga yang lo me